dai mobile chu a thutna tanga chukin room lampanga wa chol hadam atuma an chuan a long chu haidara an khalti ra wagin engoma pal thut om theya tangsana chu a duty ma saber don ani purple pirates long captain haidara chu lo langin a mel chu hlim lovin a lungai mel hle a chutia long a khalpa chuan anun hlui a hotin en a hlim taka an kho saklai vel te chu a mithla a chuan a lo lang ta choi choya a pakhat phei hi chu ami le sa te sathlia mai ni lovin a fapa a lo lani zui bokani an thi dan te tangsana te wang ani zia te chu angai to chuaka a thin chu arim thar hle ani chu wang chuan engti kong zong po ni se anun na po in chan pha don ma se an laka phubalak chu atum bur maya chutia an long tlok taka akal mek lai chuan haidar chuan long hnuai tang chuan thil ati chuaka chung a thil ti tlak te chu tuin hnuai lama chuan chukthla zelin a puak ta dur dur maya tangsana chuan thil diklo omin haidar chuan ati ni di po chu a hreng hal wata rang taka thowin alama chuan awa zuang phei hal long captain haidar chu a hidden weapon phanga etekin banga chun ati bei ta thlop maya ti chuan thil puak vel awang khan tuipui mongami ramsal ho om em mei chu alo meng takal meile chu vele chuan chet a lang hala aram chunga lo lu te chu chua zelen atum lo mel khopani tangsna chuan engwanga tinge ani azota haidara chuan an mani wagin a fapa a thi thu alo soi haidar chuan tuna an omna hmun chu demonic wells ram chung ani thu asoya meter sang chunga thuka century millennium soul beast deep sea demonic wells a om thu asoi bokani tangsana chuan century millennium soul beast ti thinrim chu a hlau hle a haidar chuan amit veilam adel thu soin veilama an kal chuan an pumpel mai thei arin thu alo soi tangsana chuan pumpel man ngei ngei tumin man mo takin a steering chu anan her kuala ma se century millennium soul beast demonic wells chu an bul hnaya chuan alo tleng ta zal zal meile haidar chuan zoi sapin itlai to lutuk tuna chun a omna hmun tura a om to alo ti sapa chu vele tuifona satak ang mai hi lo kalin chung tuiri le thlinen a thom vel chu arap thlak hle a chunga chuang tangsana le a thian te ho po an buain an mang ang ta hle ani chu vele bis mai lian turu em mai chu an huwa thomno hu phugin theile theilo chuan banga chuan an lo in ditanga tangsana chuan oscar chu flying mushroom so sei siam halwat turin atia a siam zo rol chuan kham sang takatla ang main an long chu atla ta vong vong mai an long chop chop chuan deep sea demonic whale king chuan dol atum alo ni a alen turu zia chu arab thlak jok hle ani mobile a hote chu oscar a flying so sei phanga thlokin a praise rawang ro chuan an boina sa hle a ti chuan an chunglama chuan thlok chawin an pula chuan captain haidar po kha an hroi telve a ma se alo har chu arwal chuan demonic whale king khan alo muam tamhak mai ani chulai mun chu chu santuma tangsna te ho an thlo chuan deep sea demonic whale king chuan a domain magin an omna mun chu alo tum chuk hala tlan chuan a tur om lovin a siam ta der mai ani chuta a skills magin an omna lama chuan vur khal ang tak mai chu alo thok phei ta chur chur mai chuta ama tak chu lo langin an meng phok na sa kher mai le titan giant ple bull python te anga lian ni in an pressure a chak dan po ain angtlang hle ani tangsana chuan zeu chu hnunglama the phei pain in line ru ati ngala ningrong rogai chuan zeu chu lo manin alo ku a tangsana chuan invincible golden silk mangin a attack na te chu alo dang demonic whale king chuan thilsen hlom lian tak mai chu aka tangin asiam chuaka tangsana te ho po chuan a thil ti tum chu an hreng hal mai an mit meng le an om dan atang chuan an nel zong ani lo ti po chu a chiang hle a tangsana chuan in ring tura hril hlomin 7-in-1 martial soul fusion skills mang turin anin pu cha hala ningrong roge chuan a martial soul chiba amber chu ati chuak hala an skills te chu in hlan chhogin atopa tangsana chu an peta veka tangsana chuan a theina zong zong so khobin invincible golden silk tenen bumna hun an nei tolo awangin demonic whale king century millennium soul beast attack chu dan an lo tumta a
7-in-1 fusion skill si Soul Master Elite Tournament an tel lai po khan lo mangin an beipui ten he nan an lo mang he bokadi ma se tuna an ma chon Century Millennium Soul Beast ten hi chuan an level chu in thlau turu buru takmai ani an in dan na te chu lo khiri thot thotin adar ta chuai maya an mani ma zona ram salien turu takmai chu an mani chakna chau chuan ne mai thei chi ani lo ti po an chiang hle tangsana chuan hetian omrunga chuan an zawai in an thidon ti chu 100% in achianga ti chuan demonic well omna lama chuan zuang thlain a chai boi chugin a thiante ho chu tlan che turin atini Oscar le ma hong chun te chu an hril a hai hle a dai mobile zu ching le bai chente ni ko hrilovin an lo ombok nen ti chuan tangsana chu deep sea demonic well bula chuan chaktakin a thlok kuala a thiante a beitur a ruru lak pe nan a purple god light chun a chun tawak mai ni ti chuan a thiante ho chu an laka tang hun hlataka kal turin a hril non le a demonic well po ring taka lo au chuakin tangsana thupek ang chuan she tak chuwin chulai hun chu chuasan an tumta a Century Millennium Soul Beast meu beitur chuan tang ho po ni se an theina chuan atlin lo turu hle a tangsana chu demonic well king chunga chuan digin ana the ang berin a soul bon chuan a chun tawak maya a hne don lo ti chiang hle ma se a thiante a chan nan a vitality tal chu ti che sak atumani demonic well king in vor kang wak chu tui chunga chuan atleng lut le ngala chu ti lai po chuan tangsana chu a soul bon chuan hetaka in chudin alo la om ve tang tang ani anhuwa chuan tangsana chuan a chakna le a theina ti chuan tlin tolovin demonic well king taksa tang chuan a thlata a ti chuan tangsana chu chakna nei tolo ti hriat takin tuya chun zoi nuangin apil thlatariai reya a ril ru chuan a topna huntur ani ve to chu aring ta bur mai ni demonic well king chu tangsana tha tumin chaktakin a han tleng chawa chu ti lai chuan tangsana Century Millennium Soul ring chu lo lang thotin zia u tharau po alo lang zui vele hala zia u chuan tangsana chu koin Century Millennium Soul Beast laka chuan ven him tumin a soul ring parukna skills nothingness to activate atuma demonic well king chuan tha nge tumin aka chu azau the ang berin alo ang ve bok chu ti lai chuan force na tak awangin demonic well king chu a impei deuh lopa tangsana chu vasi cosmic chunga chun omin tangsana chu mishing shape lian zet mai hi lo langin akut velam chun akenga Century Millennium Soul Beast Deep Sea Demonic Well King nen chuan anin ma chon tariap mai ni heta loading hi tuipui zongzong te control theitu C-type Spirit Beast le Spirit Master 10 an biak thin pathian Sea God ani Sea God chuan nang Demonic Well Beast a puyom imit le lam kha kumsing ni kalta ami angkhan tidel sak edu le amni atia chuta demonic well chu athin alo rimna sakher mai o thum du phian si go chu ngoi mai te tin a in siam rem te tia bei atung halani Century Millennium Soul Beast demonic well king chu arong te chu in thlakin a in rau sana samaya chu vele chuan tuya tang chun chen lian tak tak lo chukin demonic well king chu alo man bet hala si go chuan i cultivation i thorim na te ka za sakang chenga tun tum chu ka kaltir liang che tin chen chu a thla dula lung oi lo ti hriat takin a in hera a kaltanal nal mai ani ti chun si go chu lo lang le in a kutami tangsana ni ko hrelowa a om lai chu a ena kum tam tak nuwa tun tum ka du thlan nei chu a sual to lomang chu mo ti in tangsana chu a kaltir ta a tangsana lo langin khumzim ang reng taka chun alo bua mang chetak mang angin alu ti chu athing kwal na sal hle a chuta chauhmel takin
zoi muangin alo har chuaka vasti cosmic chuan tangsana chu vegin alo ti dam meka tangsana po chuan tunma a special energy vasti cosmic atanga a feel thin kha a feel thei to lo thu asoi tangsana chu a ven hima ati dam awagin apo warte chu atlan hiam vedeu anima na chuti lai chuan amut no room kong khar chu in hogin mi pakhat alo lu ta hlol maya tangsana chu rang takin amut na tang chun a thau chu khala tunge ani tile khoi hmuda nge a om ti te chu azot khalani chu tlangwal chun pulai takin jijiang purple island a doctor om chun ani thu alo soi engwanga he tianga hliam tur tamai ge an ni te chu azot let ve a tangsana chuan thil ni ang thlap thlap chuan hrilem lovin purple pirates tanen anin be thu asoya Dr. Jijiang chuan poiti hmel takin parai zongzong chu an sual vek herlovania alo tia ti chuan tangsana chu chol hadam tura hrilin a omna rum chu a chu santani Dr. Jijiang a chuan hu chuan a taksa chu alo na ta zok zok maya a du wang rengpo ni lovin anu atang chuan solbon chu alo chuaka chu a solbon lo chuak chu ama ai thain alo om le ni hetia a om chan chu demonic welking ne na anin be lai khan a vitality ti chetumin a solbon chuan a taksa chu a chun tawak maya ti chuan demonic welking energy tam tak chu hipin a solbon po lo than belein a energy chaklu tuk chu na a alo in siam ta ni tangsana chuan chung energy te chu a han sem rol zung zunga chumi zo chuan a thien te ho zon atumani darkar engamo zat nuwa chuan a taksa te chuan ngai chu lo o chhole in alo har chuak vele ta a pon lama chuan thomri nak nak hre in awa chuak ve ngal pon awa chu chuan Dr. Jijiang chuan purple pirates pakhat in hliam a boipui mek lai chu awa hmu a Jijiang chuan hriau engamo zat chu ti chuakin a taksa a chuan a vit pur fer fura ma se chu in hliam pa chuan omzia chu anei lo mel khop mai alas na tur vipur alangai le a an doctor nei chun Jijiang chuan a hu phur hle ani a chan po a hriau hmang chuan a thi sen lo chuak reng chu sil angai do na chu tiang ti tur chuan a hriau chu tlema thuk ve dawa vilu angai do na ani la chu spirit power engma anei lo awagin a ril ru chu a boi tamap mai ni tangsana lo langin a boi na te chu alo hre thiam hala keman kalo tiang alo ting halwat ma se a u chu lo in rol batin eng boi na nge lo siam itum tin anin mel rum hal hle a tangsana chuan inaw nu na chan ila du chuan lo omson ro atia Dr. Jijiang lo tong chukin lo kalti ro atia chuta tangsana chu kalphein shiopo mhang lo chun asila in hliam pa po chu choble chilin alo tha chho halani an zawai mai chuan mak anti hlom hle a tangsana chuan a bak zong chu Jijiang a kuta chuan ada thu asoi Dr. Jijiang le tangsana hena chuan lom thu soin an omnalama chuan chung ho chu an kir le ta a Jijiang le tangsana chu wa kwalin an ti ti ta a tangsana chuan Jijiang a chevel a enin a thil ti dan vel chu a spirit ability le a power te engma amhang theilo ma se a khoi dan vela tang chuan doctor nhalama chuan mi talented tak ani ti a hre thei hala tangsana chuan tunaka sildan angkha i hreduem i zir veduem tin azota masi Jijiang chuan lungai takin spirit power engma anei velo awakin khathiang thil kha ati ve theidon lo thu alo soi purple island a doctor om chun ni si khathiang thil lek po asil theilo kha ama le ama chu in debin a in musit zok hiala Jijiang hi a innate spirit power 0 ania chu wang chuan spirit master jin kong zo ve theilovin a cultivate ve theilo tina ni chu Jijiang hi mithale fel tak ania a rilru po a train atlung tlam hle ani tangsana chuan ami zele a thatna te a hmu chuan pui chu du in Jijiang a hena chuan spirit master ini ve duem ti a zota hlolmai tangsana thu soi chu lo du hle in ma se chu tianga ni ve ngot dan chu a bo hle ani tangsana chuan lungai lo tura hrilin kong a om thu asoya ma se pon lammi dai chu tianga zirtir adulo awagin azir lai ani duem ti chu azota Jijiang chuan lo du hle in tangsana ma chuan a thing thi a
master tin a ko ngalani tangsana chuan adara abeng thak thaka tuna chuan tangsek iniveta ti pain athil tur chu alo phor chuaka he athil lo phor chu hi 10,000 years ginseng ni in ice fair mouth spring ami ani crystal bloody dragon ginseng ti ai chuan chaklo jok ma se ama nen chuan a in rem tur thu a soi ni tangsana chuan 10,000 years ginseng chu pe in hip turin atia tangsana chuan demonic well energy a hip nem em wangin adu ain ataksa chun atama ti chuan abul hnaya jijiang spirit power 0 alo om hnai hlau bok nen jijiang atan puya a channel te hon sakin a energy then khat chu a pe chhong ani ti chuan an zon huwa jijiang alo let le chuan kumsing khata upa jinseng le a energy a pe ka wangin martial soul alo nei ve theita a dr jijiang a martial soul hi auxiliary system ni in silver ni dilani ti chuan jijiang chu spirit master jin kong chu zo chho ve donin a master tangsan laka chun alom hle ani tangsana chuan purple parai chho chu eng ang mi nge an ni hlom azota jijiang chuan a hriat ang te chu a hrila purple parai chuan an chevela sanghaman tu te po an lo tranpui thina member hi an tam ve hle a an zawain mi sang thum bor vel ani masi chung ho zong zong chu spirit master an ni vek lo thung spirit master chu zanhi borvel chi an oma an zinga chakber chu an leader ania zi zenzu ni in level sumruk le pariat spirit emperor ani mekani tangsana hi demonic well king energy a hip zo khan level sumruk le pasari ani ve chi bok tangsana chuan chung ho chu ruin a thiante ho zon pui tu turatan chuan alo hisap meka an chena mun an valu chuan an lo boi hlom nak nak hle a tangsana chu hoi kualin ral khata a thiante thinga an khai kang lai chu awa mutatlat mai a thiante ho chu thinga phor betin an lo khai kanga tangsana chu rang takin an omna lama tan phei pa in an phorna chu a phel nghala an phorna a phel zo chuan ningrong rungi tlutur chu lo domin enge thil om ziatin a zot ngal an ni ho chu an chaule an zoi lutuk awang chuan atong po an lo thong thalei theilowa ral khata chuan zia u khoituma lo him nai mek chumbu in a thinarim ngang mai rang takin atlan chawa amazon bangpo chu ati chenghal bekani tangsana chuan thisen chu a tha chu achak hal tangoi ngoi mai ani mase alolan chen chuan mipa ni lovin an leader zi zenzu alo ni a chutianga a chen na hmuna ama lo ti boingam tu chuan a thina tirim ve hle bok an ni panhi chu anin mel rum ta hle a an leader zi zenzu chuan a martial soul chu alo ti chuak hal black panhi purple panhi yellow panhi ania a martial soul illusion sea snake chu lo ti chuak halin tangsana chu a attack hala tangsana chuan zizen chu tha atuma zizen chuan zia u chu koin alo veng ve bok an omna hmuna chuan ma hongjun chu alo kala tangsana chu top turin alo hrilani tangsana chuan engche nge in chunga thleng bin hrilvek rotiin ma hongjuna lam chu a hoya purple pare so chuan tina tum lovin an tranpui jok thu alo soi demonic well king ne na anin beizo khan longthem chia lagin an chawhlom hle a chuti lai chun an omna hmuna chuan decade millennium soul beast sea snake lokalin an ni ho chu tha tumin alo being halani
rei tak in bein topa chun tang rualin decade millennium solbis chu an he thei rama mase sea snake chill poison chu an taksa chun kain amal te tein an tlata sup mai ani chu poison chu ma hong chuna fire po chuan he lovin noilama chun atla zui veta a an huwa tuikama tuin alo len chuaka purple pare cha an leader Zi Zhenzu le a ho te chuan lo muin an lo tran pui ani ti chuan an mani lo bei tu le Zi Zhen martial soul hi a in anga mase decade millennium soul base poison chu ati damngal mai theibik lo awangin nisa a alo pho alo ni tangsana chuan king of snake ten head burning sun serpent essence chu lo la chuakin a thian te ho lu chunga chun avada a choble chilin chill poison chu lo re in a thian te ho chu an lo damngal vek mai ani tangsana chuan ka thian te nun na I chana wagin a tha chu ka that lawang se zeu khamin pele toro atia mase an leader Zi Zhenzu chuan alo phalbi khau lo zeu chu nupuetan alo it hle chu ni in nulam hel thale pian nal tak ani na in bisexual ania mipa ain meichia hi adu zok ma ani tangsana kha ahun taka lo thleng lo phei silam chuan zeu kha alo khoi chediar to ang